chuan ka hriat thiam lo thil chu ka lo sei thina ka hriat phak lo ka tana maklu tuk te chu ka lo sei thina ni ka lo ti thina ka lo mu thina ni in sei ni wen ya por de hriat thiam hal kan tia a kum thu a po hriat thiam hal kan tia tin a kun thu a po tuna kun he kan kun wala ti te dil ru te ta ko sa le thina ni chu ti ro la chuan ka pathian thu chuan Philippi pungli chang do ka tang chuan ka ta ru te chang sei ta chuan enga ma mawang su en kima tong trai le dilin lom thu hri tel zelin in du na te chu pathian he na hriat dir hom zo ro se ti chuan pathian thamwa na rilu re re hria se lo chuan in thin lung le i ngai do na te chu Krista Isu a chuan aven sakang che u kan thin lung le kan ngai do na te Krista Isu aven sakang ni dorin lalpan kan zangdan kan thuchian te mal mi so sa thoro se amen ma tu ni tong sai Oral pa ngi kun tha ite thina wen ni thein chu di rol ro chuan la pa kan tum lo le kan dei se lo thil te bo kan chunga thleng hri wen ni ate po hei zani na po hi mo le she angin lal pa hi kan nau kan ma pa kan rom bon pui kan fa pa tha Lalhminghlua lal pa ruang tha to rin hei Delhi Mizo te kan local khom le ni he huna gen lal pa nang chu he tui ni se te engkim ti thei pathian ro pui ni se te kan ne ani lan so ti ram che e kan nu ni lal pa ni no pui la bul chona to ke ni kai soila ti thei mun sam sa chung te local te po lal pa an ma ni he tu nang lo ni in he la ya lal pa ni na ka thi to kan lo so te le te lal pa trong kai lai le lal pa ra chho te lai ni pon unai chuan lal pa ni mal ni som sakin an ni tan po lal pa thum wan te lo ni te ma kanon unsa ani kanon te kuda ko dir je in tal do lal pai su Krista ni kanon dir je